Hurna na hrin Tualthahna chu letling tu Ngaihnawm te Voxa Street. Gaura fale thian te chuan Delhi ko puilum huam chu tlan sanin me ni som pani sang ni som pathum khan ni pui chol mang turin Himalaya tlang pang khopui nuam tak Dehradun an pana Dehradun chu nuam an ti boka niang an chol nei chhun chural maria winan ria lim taka cholan man zo in me ni som pasari jingkara North Delhi a chen na hmun a thlenga anu babita chau ina lo oma anu mel chu adurin ngai tuana thuk le muk tak nei ni hian a ria anu hne na chuan khongai ka pa hi zanlama duty lo hong le na nge atia anu chuan trong kampa ngai tak hian nizan mudre nu khan athona police OC chuan thilpoi mo taka ome tin mi pani rong ko tira a in siam sok soka police terwal chuan a chuak le ta ni kha dar ni le chan vevel khan minom phona dar thum vela chuan inaron thlen le man tur thuron soya tin a changa engwanga la hong lo cheu nge ani ero a hriat big lo thu soilang bok Gaura fapa Virindra ra thia chu Delhi Police noya head constable ania Dehradun na cholan an man truma anang kalna le anin nga na ber Virindra po kha apate ani in UP Police noya thokani Gaura fate chung hi North Delhi Police colony ti mai model town chunga cheng le oman ni a apa head constable chu Masnuka tila police station a thoklai ani chu Gaura fa chuan anu chan dan chu makati ang reng le a angai na takpo shelovin apa thona police station chu va phona anu thu soi angin police station a chuan ang ko rengem alo ho man don to em ti te chu va zota ma se police station ngak tu officer chu bangbo kher mai OC chuan apa chu tu ma ko tura tirlo thu soin ama jandar somvela in lampana hondai to thu lo shila Gaura fa chuan police OC ne nan in biak na zong zong chu anu ne na chuan a hril veka anu chuan ni zan chuan mi pani chun rong kal nge lom police station angkal lo ani chuan khoyang en kalta kang le ti na ngai na hriat lo thuina changa Gaura fa chuan ani kanu ka parong ko tu te chu imi hriat zong an ni em ati le a anu chuan a parong ko tu te chu a mi hriat zong an ni lo thu le a voi khat mu nan ni thu soya an che dana police ni nge ya ngai thu soi bok Gaura fa chu a thian te kal tlangin tu tengen ni la zo zui turin a hrila ti chuan apa zong turin Gaura fa chuan anin chu chhuah san le ta a apa thian te ama thian le an chung ko mel hriat enge mozat ina kalin ni leng thakin a zonga ma se tu man zon pui ngai nan hrelo tlai lama chuan chaw hnepin model police station chu lut taroya apa bautan dan kim chang chu station house officer Gurmit Singh ne na chuan a soi veka ani po chuan an head constable bo chung changa chuan case aziak lut tangalani Virindra ra thi hi dogat chhuah Bakpat district a Charan Singh fapa upa berani a pianpui mi pa pali le meichhia pakhat aneya an vai hian nupui pasal nein anin dang deuh vek to ni kumsang khazakwa somriat pakwa khan Delhi police azoma babita ne nanin nei ma hian Virendra hian nupuyetan muni devi nei to a vanduai thlak takin anupui ne na fa papani Gaura fle sudir ran nei nu in aboral sana chumi nu chuan babita nen hian anin nei le tani ani nen hian fanu nikita an nei thunga an fanu hian heti lai hian pol nga zirmek chutian thopuyan bauta ka chuan police te tan chuan chona na sa takatling ome mai nei ho lova chui chuang ei tumin police te chunin sangmara me ni som pako jana lo ni chuan mi tu emo hian police SHO Gurmit Singh telefona police uniform in thuam mi pakhat ruang che angreng tak chu police te chen na model tang bulloka dil kama charani thuron rila police SHO chuan a tho puite hril ngal wata ti chuan police ruang charna lama chuan an liam tangalani amunan thlena ruangan han bel chian chuan mithi chu lo chele to a akut le ke then khat te po uinan lo e hek nuala a shok chu chema zai ti hriat tak hian a thler duai mai a police uniform chu mumal manglo deuh hian a in bela a police ton zawa halowa a ke korero chiangkwang manglo zet hian amal chan ve thleng chawin a lo ha a
police te chuan hmun hran dai a thani hnuah helai hmunah hian an paita ni ngei nan ngai police DCP chuan SHO chu sir khata ko hrangin thani hnu in a uniform te chu hak tir chop ni nge ya ngai thu hrila chu police nu chui ti boi turan ruam man ni nge an ngai bok mithi chung ta chung ko zui ta ngala mithi ta virindra nu pui fanau te pathum babita gaura phale nikita te chun lo thleng thuaya pa ber ruang an mu chuan an trap hom mai chu Tualthahna chuina chu gurmit singa kuta chuan police ho tu te chuan an da zui ngala chung ko nu ber babita thu soi be chan chuan abo thu mai ni lo Tualthah thu boi chu an ziak lut boka police te chuan me ni som paruk zan chuan verendra rathi ko turin police tu ma tiran ni lo ti chu an hre chiang ngala mase police anga in chal mi pani verendra roi chuak tu te chu tu te nge ni ta ang tia chuan an boi ta le ni enga moza chun thil chuya chuan ma son na eng man nei theilo police team khatan in siama chumi te chuan a chui zui zel dan tur dap se an ti ta a police te chui zel danin an thopui pa chu anina tangla vak lova thani a chena tanga halutuk lova arong chu payani ti chu an rin dan ani chung zong a chuan rin hlel kai thei nai ber chu anupui babita chu ni tlat mai verendra khana ton jaw kha ngai na hle a hadeu chot thin arwang huni khan a ton jaw hamia lowa chu baka a uniform ke korpole lingjong ina habok ti chu police te mu dan ani chu wangin an thian pa chu amut thilai thani a chu mi hnuwa thomhno te chu hak chop tir ni berin an hria chu mai ani lo police te chuan verendra khan a service bua anupui chu thi hnuwa ro khom turin a ziak zeta chu tun nai khan thlak danglamin anupui ma chalaka fa pa mingin a thlak tlat mai hei hi thil thleng ngai lo tlukania chu chuan an nu pakara in hir ngona ti chuak ni nge an ngai tin an thenom khoweng ten an nu pa hin hlim dun lutuk lo nia an hriat thun soi ve tlat boka verendra thi mani chia khan an nu pa kauna tangin babita chuan cheng sing ni sanga la chuak ti an hrazui bok chung thil zong chu police te chuan an da khom china babita chu pasal tual thi thuamo phurtu beram pu lo theilo ani ama babita baka anfanu nikita chu thuzo fianon le ngai nan hria police te chuan nikita chu police station a hroin thun zot le ta a SHO chuan a pa chu police hoi sen takmai ani thu soin no pangchu luwa chu sakin chocolate a leisak chu pe a athil hriat ang chu soi turin a thlem ta hewa nikita chuan khamizan khan kanu chuan muhil turin min tia engma ka hrevelo ti paina mit tuya tla zoi zoya nikita thu soi atang chuan thilom dan chu lang taruak in an hria nu ber chu rang takin police station a chuan ang kowa thiam takmai nan han chimbu doi vela thilom dan zong chu nikita ina soi vek to ti hrilin a tongka ngeya anem nge nan du thun soi ta ka chuan babita chuan zep zo chi ni na hreta lowa thilni chhodan chu a che pakai tangin police ne na chuan a puang fai ta vek mai ani babita hi verendra ne nanin nei lai hian kumsom palimi chawalania chuti laina pasal chu ama aya kumsom pasari zeta upani chutiang taka kumin thlaw in nei chuan Hras na sa takan tok du bi kan ti chu an nu pachunga po hian a thleng ve a kumni kumthumanin nei nu chuan kumin thlau lu tuk wanga Hras na ruk chuan a ron tuam ve tana a pasal chuan huna nei tlema a hun nei chun po anupui kom hlimna na mangai lowa chuti lain anupui chu athisen lumwang lai takania nu pani na chungchanga po hian a pasal hian anupui du khopa pezo lowa chu chuan le re mem wang po ni chuang lovin mi padang ngai to tir lo theilo wa siamani he thil hi mi pale mei chia thleng thei ve ve a chu wangin mi pale mei chinan mamo em sex lama tui halna chak na hi in hriat thiam to na ngai hle a chu tak chu verendra po hian a mu thiam phak lo ni ome tum khat chu babita te chung khat le laina puspendra anti chuan a thian pa pakhat darmendra anti chu anina lo leng don ti soya chumi tum chuan babitai po chu ai leng nei lai lo om ve turina soma ai leng pa lo kom hlim ve tura du wangani darmendra chu Uttar Pradesh Jatpur lam chuak kumsom ni pangami vel tlangwal mel chewak lo le inwong fel tak Delhi a puspendra patete motor Maruti car khala om mekani
chu mini chuan rei takanin kom tlanga Dharmendra mi zia le hoi her chuan babita chu hne hle mai chu pa nung chang le chet vel dan chu arukin mitlalek lo hian a thlira tlangwal ho tur hne na chuan ilo lakal le thinang chu ti painan mel zawa chu tiang be seina mitan mu chuan Dharmendra chu phur hle chu tatang chuan tongkama soi kher lovin an kara mangai na chu rong ku mum tan ta ni nikhat chu babitai chu ina omina boy ang reng hle a in chung sekreka khoi fel nu chuan a in bual faya a in bual zo chia tia chuan tu emoni hian an kongka pui merik chu ron ti rival vala man mo takin a kor fual chu hathuaya tunge niang o ti ngai tu reng chung kongka chu wa honga arin lo deuin Dharmendra kha lo ni reng mai aril ru chung ril bera lo leng se ti ru em a lo len tak tak porin lo ron lang thut mai chu alom rualin ham hai hle babita chu in bol zo hlim korfual nen chawa omani boka Dharmendra chuan mu no mati hle mai khodang hoi lovin a thlir veng venga babita chuan hello Dharmendra ati ta ka chuan ron har chuak deuh thuta in thiam lo mel deuh hian Dharmendra chuan rin lo deuhin in bulka rong kal tlanga ni saro puisia tuisik in pain ka lo lut jokani atia in chunga chuan babita chuan a hruai lut ta a babita chuan thei tuino ni ron chopa sofa chuan ti painan thuduna babita omdana tang chuan engkima man thiama wangin Dharmendra chuan babita hena pasala nei lo chu ni sela nupuita na du thu soya ma se ani chumi te anga wane ni velo thu te soin thui takan ti a theini se in nei hiala du thu thlengin Dharmendra chuan a hrilfai ta vek mai ani chuat tuma din uai nu chuan babita chu Dharmendra bula tak chuan avadinga ani chuan za po don lovina lo pom ngal chota anin fop tangal mia mai babita lo tru hur ve bok nen chumini chuan a voi khatnan section mangdun ta mia mai ani chumi nu tang chuan babita pasal verendra omlo rem chan lai piang chuin Dharmendra le babita chuan war takin section mangdun thina achang le babita jokin a bial pa chu wapana chu tiang chuan hun enge mo chen chu tu ma hriat lovin an nun hlim takin an mangdun thina ni tum khat chu in chunga verendra poisa da that cheng sing thum ngota bowa rin hlel tur midang an oma hriat lo wangin verendra chuan anu puila ka ni nge ringa anu pui chu ruk ruwa puwa ngai zonga nei thu ero chu la hre chuak mi lo thung nu pakar fel lo sa kha poisa bo chuan akara ron ti khizuala tuk zan than nei thei ta meu lo apasal chuan anu pui chu omdan fel fai pa ngai taka om turin voi tam taka zila mase babita chuan anun dan chu siam thadu big der lo chu chuan apasal chu tilung ni lo zual he chu wang chuan a service bua ro khom tura lo zia to anu pui ming po thai chia in a fa pa ming zo ka da ta mia mai ani chu thu babita in lo hriat chuan amang ang le a apasal chuan adu to lovina ne to ni nei ngaya zoi thlau thlak hret a kal sana tum ni berina hria chuti ni chuan athung rul tur to ka ruam man na siam tuli na heveta chuta thutluk na chu apasal verendra ra thi chu da that mia adu tak Dharmendra ne ani mai ni som pathum sang ni som pathum alo thlen chuan babita chuan a bialpa Dharmendra chu aina leng turina soma Dharmendra chu thian pakhat ruaina valeng ta a apasal thil ti dan zong ro khom tu chungchang thleng chuan a bialpa le thian chu hril veka ka pasal hi kaning toking ka neta e nangma jok hi ka neyang che ti in Dharmendra chu hril tamai a bialpa chuan chutatan chuan enge kan ti ve tur chu niyang atia babita chuan arsal heinem havil dar sap chu noi bo mi ula ni mai lom tuna hian fa pa te pani gawra fale sudira te chu deraduna chol mangin an jin chuak daya theimin chu alo hun lai takani e ati tamia mai ani Dharmendra chuan chumi ti tur chuan suman mamo tur thu hril ngala babita pon chung zong chu lo ngai tu sak vekang ti soin an thil tum hlen chuana tan me ni som paruk zan chu ni se an ti ta a ti chuan an thil tum hlen chu azana tan an hun ruat me ni som paruk chu lo thleng ta a chumi zan chuan verendra ra thi chu zandar som le chan ve vela chaw takin lo honga anu pui babita ne na chuan a chau thlak thin hle mai chole cho me kha a om angang minan siam te atia babita chuan phur takina siam sak zunga
an lo tumlok angin chawa chuan muthil na dam doya phul ta zawa a pasalin choi khamnu chuan tui takin amu hil ngal bor bora heti lai hian an fanu nikita chu omve rengani jinglam dar khata pel nu chuan babita chuan darmendra te thian dun chu wa phona khaile thil chu ro man fel vekani to a local vat ro nikitai chu inchung lama ka mutira kongka puipo ka loving ka da sa diame antia dar ka chan venua darmendra le thian pa vinota te chu maruti kar mangin babita te inchun wa thleng zui ngala do thei takalo ngak tu babita te na chuan thom din takin an luta verendra tui taka mu hilai chu lukham mangin an nar le kan hupa second railo te chungin an that tamai ani babita chuan ruang chu a uniform a hak tir sok soka pona zon chuakin maruti kara chuan an langa chumi pa chuan babita chuan darmendra hne na chuan cheng sing ni sanga ba ka chome chan chema pe a chemte chuan a shokan zai shoya ruang chu ina tanga halote dil pakhat kama chuan an wat he thlata chung thil chu police ten an chui chhuah zon ring lem lo atuga chuan verendra fapa gaura fa chol mangalo honga babita chuan thiam takin alo buma a thon thu phua chop mangbok chuan police te po thui taka buma ma se police ten verendra khang ko silo wangin babita thon thu phua chop chu laila na lo ni ta zela atopa chuan thudik chu je plei theilovin puan chuani ta ni verendra an tha tangani somna meini somni paruka police te chuan darmendra chu chennai na tangin an rek chuak vele a akuta tang hian babitai pek cheng sing ni sang thum po an mulet le a adang chu lo mangral manani a shok zaina tanan man chempon mu chuak tela a thian pa vinota ero hunrei tak chunga bodaya he thuzi alai thleng hian manalani lo